pasal tha sat liana then lina ziak tu zo nam te khuang choi pa hrai choi pasal tha sai mana chuan khoi nge lalkai ten lam so kan pan awangai ve engpo thleng se ka thui ngai chang don nia tin lalkai ten lam chu pana laleu pa te po roi pui siam tir tura anon chua don lai takania luka chon ron lang chil ve ngalin lalchu luka chon an ding wangin khual pasal tha chapo mel zet mai chuan ena ekhai phalte renge a hei rem na roi the kan tuma nangni pon lim takin min kil puyang chu voin zong lim le lom tlang takin kan hun kan mang chu le in chung lama hen ron thu than dai ula in than dai chungin keinin roi kan lo siam ti range hei no pang horil tram po anom hle hle thei to lo ani hi denga pa nangin ha zu lo hlui la thange han tidam dupin tlang au chuan melpa zawa tlang au po engma soilo chuan sum hun lama atlum zui le ngala chuta an khual pasal tha chuan wai heng lai tlang tluana thang sailo lo ro puin nga na pasal thalu po paruk ngot khai to hi tlang au pa in mo min chona nga nam chom lala chuan aro pui berange anti wang chele ifanu mel that nain kan khuron kai ve ta ka wanga kan sailo lo ro pui fa pa hova ron thok chuak kan ni sin antile ngata lau chu han tho hakin oho hei keima ngein kalo chon cheu lom le kan lim na ni nia lim takin miron trom pui veng chu pasal tha lung lo lak tu rom lo ve antilea pasal tha khum zawa chuan afanu du wanga kain ni ti chu ngai tu chuakin a chapo na chu ada thata ekhai kan kal ha de nge ni duain ka thin ram lo top na tura ka thin ka lo ti ram chiam mai chu ni hiya min tha thiam te lalpa tian nui lui suk chungin sum hun lama chuan lut phei ve ta chuti lai chuan pasal tha sai mana chuan kan film khurviau chungai don ani hi tiang mi hi chuan an chapo nei an hne tak thei ngai lo alo tia an pia deu mual sira lalfanu te thian dun chuan hui zawin an ni pani po phur takhian pasal tha telama chuan anon nui phei sai saya sat liana chuan lalfanu chu mel tha tin mit lalo le chuan alo en dau mai abula pasal tha phan chang pani chuan athin lungan hufai vekamati mai turin an kiai suk mai sia chuta lau chuan khaile valu pale pathoi rual khan ruai han buat sai tran ro le tu ma thin na om lovin pur el eu khan kan ei don nia anti lau ta ka chuan fatu le valu pa te chu an phenghal sunga tlangwal te chuan lo pui bom ngalin no pang ruai kil chak to po chu an phekwal sek mai nu ho po an fanau deuh te puain borzet chuan mual si randinga an fa u deuh tenin hleile zuang lim lutuk chu an lo au kwal ve that boka kumu pa deuh hovin lalpanin han ding dun rual mai chu ro puan ti thun lo soi ve nia boka tlangwal ho chu an lom nu te bulai mo an kiang nai vai kil ngai tum chuan an lom te theu chu an lo mit mei veral arala lalle upa te po chutia phul le lim mel putaka mi pui phesuo su chu mu no man tin ti holam te soi chuan an nui hak mai pasal tha sai mana te thian dun chuan an khwal wal te chu hlui tina sem darin hluia kil the tia fatu ten burum tok chawa chum thil hak mai mui hiang mai boxi na chunga anan bun vum nak mai chu kwa hi aringhal rum maya alayan hai ko ka chuan sesa lian takan chan chu han bun vum lein mi puilam point lui chun kil nga zunga an pasal tha ten khwalwal ten ron sem kwal po chu atu mai po chuan lo besot sotin tlang nel taka siam tum chuan an lo fiam nui boka pasal tha sai mana chuan sadlian kha pasal tha ke ka panen khan kan lalfanu le upa tenu pui ho hi lo kil pui teu
việc gì ấy trở vòng châu ô cái này chú phát tu tới bụi bánh cán khuya thà vắc lâu hậu khá cán ăn bụi bụi nghe tiền nuôi hắc chung chuan ăn thiền đủ nín lalin làm chun pana pasal thà cái cá bắt chú han nuôi về bốc thìn mà xe chung ri la chuna zak chem mai chang zol kholung rual ziale anin ngei tlan dan em te an pasal tha te le valu pa te po minaran ang maya mi zinga intivei taka an ko salaute andon son zui dan te ngai tu chuan azak chem maya ani ni se a hoi san dan turte mi chunga lenga ni nalan tir phet atum le dan turte asuang tua nun tluang taka nun nom zok zia chu a mu fi war ni hian in sia sa sang chuan mom thoin biang pong trolan thial pa chuan ka sai to zonga ala tui ber mai o me a tin lim mel zet chuan cho chu an bar poka sadlina po chuan sati thale a ko chung te chu lalfanu ta thian dun lama chuan a hui zau reng maya chutia asa tha the phe zau pa lalfanun thlek zau chuan lalfanu chuan alo en lai takalo nia in holo ti riat zeta anmit mengain tona lalfanu na ron nui se rual chuan amit chula son vatin ba nak hian pasal tha ke ka pachu an bengota anmit mei leng vel chu midang po chuan an lo mu mai si lo chuti lai chuan pasal tha Simon ate po mual thiang khwal te nen chuan mual lampanin aron in zui ve dia an pasal tha chuan hoi kwal ruain lalfanu telam chuan amita la chat mai ain thuam dana tang chuan lalfanu ni ti po a hre thiama an lalfa pa chuan bek bor sarin an lampan chuan aron kalta an ron thlen chuan hoi hom tak hian kantan hun ala om mielem le aron ti dam vei thlupa omte renge ti lo tol rem satin sat lian ale pasal tha ke ka patero chu cheson ei lo chuan an saru chun khelmol mola pasal tha Simon a chuan fatu te chun aw lavin helama chole sa kho a chek po kharon kengula kan pasal tha hin hlui nok teu khai atila lang mai fatulam po chuan aron bun ngal nok mai renga mual thiang lalfa pa chuan lalfanu lama sati chu beise nei tak chuan an vom phein lalfanu chu hoi po hoi chuak lo sat liana chuan asaru khel lai chuan khongkar karin athling ron bo chuak chu lalfanu lama chuan an nol phei zawa kha idu lai takani zoi sap chuan an tin lalfanu chuan nui var chung hian lo bana mual thiang pasal tha le lalfa pamin meng chu angaina tom talo khop mai reilo te a chuan lalfanu ta thian dun chu kavapuar tak ei teu ro o sadlian tinan thauta mual thiang pasal thangai dan chu ni lo mel khop mai ma se an la rim don chau sia thu chian nei ngal ngot mai chu thil ti chi ni lo ti hriain ngoi reng chuan cho chu bar tamol mola chumi tlayan ruai kil chuan hlim tlangin nuaman tikher mai fatu then khat veng hla dewa damlo le tar chak lo te sape aron let nak lai chuan an ruai kil wang lai po alo re tran towa tlangwa le pathen khat khamma sa te chuan fatu te chulo chokin fatu ho po chuan richel chul chungin hlui chuan kil ve ta ui ngal zual deuh te chun pet beleu thotin wisaru in chu loin ngur char tok la bolo nu then khat chuan mi choi na bula an fa te tlan kual chu an nuan lo beng thum dota mual sira kumu palam ho akuang o ma lo la thu te chu lo nui hakin kan lo pan layang ve tho khanon ni hi le kan lo buai thlang lam deuh chu ni hi an lo ti bala la le upa te po baza lama chuan vaibel pak pain an puar thu le an se satui ziamol mai chu soin an lo ti naka sat lian ate ruai kil puar po upa thiaulu ta thing khon bula chuan ni ko la liam mek thlir pain vaibel an pak khuluaya akha tok chuan an nui le hak thin boka
pasal tha Simon ate pahnih chuan ron zawm ve in an ti tui tlang aniang pasal tha Simon a chuan an khorama tumpang om thu le chumi pel tura cham tur chuan pasal tha keisa ta chu a som ve ta ani po chu lo phur khop mai kan lo hne la thlen ma saila remati chuan tel ve ngei ka dunia tumpang hi kan khorama hian ala chuak ve ngai hau lo le ngala ka riat thei china kan kho pasal tha tumpang kap chu kapu khani deuh mai tin phur zet chuan a soi sau mai tlangwal ho zolbu kan kai nak thleng chuan tin zolbu lampan chuan anin zui ve ta dia zolbu kan thlen don chuan mual tlang pasal tha tong lung chu hria in kalpa chuan beng chuan an do dewa mual tlang pasal tha chuan kan buan chaki song ne zoin om ngut lovange wawa tanga zuk tuai thlama pu thleng thak thei kha ni ve ngat maya tuma hne lo poila nei lo ania ke nge poi min vordu se zong min vorna sa thin khopang le ati lung chun hria pasal tha keisa ta chuan nui hakin e khai kan mi khwal te chu ka duai chuan an leng lam hret chu ni an mi zian hian phim khurpo ngai viau mai sadlian nangini vorang chu le ti pa chuan an nui haka bobel chu boliamin an khwal pasal tha chu meilum bula chuan kumu padeu zok meilum chima nang khoi ta har lak zong tak chuan a lo thu vung maya pasal tha keika pa chuan ner nangin bobel chu aron boliam vea tlangwal ho chuan an roi ki lan puar zia te chu lo soi nakin an valu pa le pasal tha te lo lu trak an mu chuan len chu ma khwal buan nei hi awacha kom ve then khat chuan an lo tia arang zet hian mual tlang pasal tha khum zawa chuan tlangwal ten in du phot chuan keini lam chu kan in pe nia kong kal ti mai hian min ti chaw ve lo ve alo ti le maka valupa te chu hanin mel aralin valupa darbila chu aron tong chuaka voin lam kan chena sadewa tlangwal then khat fatu te puin anlan hu fual bok nen nularim kan ho huna khwal buan chu kan nei mai don nia kan mi khwal te po ha dam pain kan nula mel tha te ka lorim pui teu tin melum hnung pu zong chuan an thurema pasal tha inei pur me mo tin pasal tha khum zawa chu an mel zawa ani mi chapo ta reng chu an ro rel dana chuan a lung oi lo deuh nen han rum hut pa hian kan pure a lo ti huta tlangwal ho chuan leng tura ron som nakin an ni ho po chuan an zui vea nula mel thadeu ho ming soiri nak chung chuan zolbuk chu an chua santa pasal tha khum zawa chuan an lalfa pa chuan kheu zawin lalfa nu ngei kan ri mang chu le nula naran rim tura he khuai kai kan nilove tin tlangwal dang te chu an pen sana lalin lam chu panin lu te dila an loi lu hnu chuan lal pani le upa te chu an lo ti mama an khwal pasal tha le an lalfa pa chu lal chuan lo chonin nang ni mo he tilama hen lo thu ve ro khai hei ti phung leng soin kan lo in ko mai ni hi alo ti vata pasal tha khum zawa chu leng zet hian do thlenga chuan thun munarema meilum hi kan chim ve lo ka nge panga dai du maya ti pa chuan an kho thleng nu man ti thu te chu an soi ve luama lalfanu vok chovil mek chuan hol pui ngal sotin an lalfa pa po angoi choi ang reng nen lalnu vai lo thian lai chuan then puin tlang thut mai turani thu te chu a soi suapa azia thup ve mai ni ti lalfanu bia ki chuan a hrethiam tlat mai a moi tok lek chuan an nu fa chuan an chona an mi zero chu an ngainat zong an ni lo tak zetani lal le upa te lalnu te nu fa chu mani ti chuan an tia pasal tha Simon ate thian dun le sadlian ate pani po lalina chuan ron chuang kain lal chuan lo chon vata eheu in va hlom khup ve
pasal tharuarin on lan tak thuo mai ni in poi kan soi chu ni em lo mo nui hai chung chuan alo tia tap lama mual tlang pasal thathu chu atua ma chuan thlek lem lovin lan le upa te bula chuan thut nan rema an thut fel nu chuan a phan chang ber pasal tha keisa ta chuan lalpa hei tua zol ram dep lungsele herseluin finna bora khuan tumpanga chuak tlat maya khuai lui sir ngo cha lai si kha atlana ni te kan ring dewa a biela zau chiam lo boka naktu lam chu hei kan khol pasal tha ho hian kan zubi donem ni kan ti dewa kan lalpo ho mai la tumbi lawang chu kan an tingota kan liam te chu duangin la dam lo ma se mun la tak kal tu le ral nor tur kan ni lem lo boka han ti charin lalpan hi ta min meng chu a phur kher mai chu ta lal chuan kan lalpa hi enge ro ni don ni ramhla kal turin ni lem lo boka la cham na thamani chu mole chama kal pot lingmang lo turania enge ni a thu ni reng le tin sai lung lal chuan thle ka sai lung lal chuan phur mel zet hian e khai chu zong cham pha na tham zuk nia kan khorama hian tumpang chu ngai mi lo maya kan pasal tha te zinga thang chu thei pon van phar mai hi ka pasal thatan po atong tu ni pal hlau chuan hun tha ni dona in thu kha kai chuan ka pom thlap mai ma se ke ka piliam kha ala hil lo riaw kan ria chu han ti zom zatin pasal tha ke ka pachuan ka ngai tum lo ania kan pasal tha te chu thlop zo lo viu don mai la an tuan chu ka ti fum hau lawang le alo ti ve a sai lung lal chun bunghat ngatin a that chu ke ni lam po om ha dam ngai kan lakat nok mai sia kan lo ha dam po ning chu la ro pui ang chu an om mek zong a ha dam tha ke alo ti ve a sát liền le lal fanumit mei chu ain tong le zau thina pasal tha khum zawa chuan alo mu mai big lo a chung rila chuan mei pui al lu ni ber mai sát liền la mei thai fa ni an thlenin te hne na tang chuan alo hrevek towa a meng dur khup to mai chu ta lal chuan a that lau chu in hnung zui tur tlangwal chu in duin lo thlang mai don nia ron hlo ting nge ula khuanu kan lama tran em hi mo ati lai chuan mual tlang pasal tha chu lo in rola lalpa eng kan niang chu ka ti hau lova kan lalfa pa le tlangwal pakhat nen hian kan lo tel verem chuan alom om ngotang aron ti ta khau mai lalpo meng bial ko maya pasal tha saimana telam chuan thlek vatin keisa ta lo buk ngat ta ka chuan lal chuan lo man thiama te re mai enga pasal tha khol thang tan huna om lo ngatang ni in cham chung te chuan in khuani ve thawa lo ti in pasal tha saimana chuan kan thiam lo ni pasal tha atira khan lo kam keu tur cheu hi nia min ngai dam teu khai han ti luamin pasal tha khum zawa chu an nui ve huka engma poyom lo ve lo ti ve main an ti zui ta naka lau chuan a pasal tha te ba ka pasal tha ke ka pachu silai mu han sem danin leng hon ara khuan tak thliai a chuan lo tling ngei tura du sak nain hlan molin an trin ta pasal tha khum zawa te chu tlem chuan an nu fual deuh na rei pom big lovin anin zui chuak vele maya zolbuk panan kalpa chuan pasal tha khum zawa chu a phun bul mai lalfapa an ni ai chuan san hu chui ka thiam don chiang sa he tumpang hi atuema zok in kan ka panga ro pui takin khuwa kan kai pui huna chuan an lalfanu chuan a mel de sor to mayang che an pasal tha te khan khoya ka ne ponek don lo ti chiange han ti su in an nung dewa zui ru reng tu sat lian ale pasal tha saimana chu an ner nang mai zolbuk hlen ma chuan an toy khomuang le hretin
pasal tha khum zawaten zolbu kan kai nu deuh chuan muang changin bo bel chu an bo liam ve ta khual buan turom boka zolbuk thom po thangal khop mai chuta valupa darbila chuan inkom tlang nel na na ti niangin tuma thinrim le thu chela zonga omlo turani kan tlang walte po film khurula in u naw nan le inkom tlang nel nan chawa in buan tur kan ni ti in hrevek donia in hreteu donia han tilau lavin pasal tha khum zawa chuan abuan chak chu atu ka hruai ve du wangin in buan tur po chuan a chua tir ve lova tlangwal dang chu in buan nakin an limpian mai chuti line pasal tha khum zawa chuan an lalfa pa beng bula chuan tumpang lu nen ro pui taka khua kan lu huna lalmuala in buan kan rotanga mi pui ma khotual wal ho chu kan worship donia ti surpa chuan a nui vun maya lalfa pa po chu lo bu ngatin an pahnih chuan an ti dun sur renga in buan ten du tong nu chuan valupa darbila chuan an chin tur te han soin tlangwal kal tur te chu an thlang chuak zunga chumi nu chuan mutzain rel ta chun lama in fiam le engemotin an tal chaw tlang boka kar lawa zolbuk chu are ngal thiap mai zingan tho chuan manin lampan le khoarin lampan te chu anin zat nok maya zolbuk riak lava khwar in lama tlangwal riak te chu zolbuk riak tlangwal te chuan an pui boka khwar in riak ho chu ma taka thovin khohar chung te ron tho ma chuan tuiten lo choi sak veka aron tho chu ve nu chuan thing ten ek lein vok chopek ba ka vok cho zon sak thleng chuan zingkara khohar in riak ho chuan an ti sak veka buden po khohar chung te ti ngai mi lo chuan an den sak vek thinani anula le nu te chuan chu ve viu ma se tlangwal ho chuan fiam thu nen an lo har la ka engman ti ve phal lovin fiam thu nen khohar chung te ti lim le an lu sun ril ru hreom chok zang khai tum takin an thiam le theyang tokin an hnema an thei danin an chok zang khai thinani tuk chuan ai kham chuan aram chuak tur te chu kot chua chuan in nga khomin an kim nu chuan valupa darbila chuan ma hruaya her salui lampan chuan an liam ta dia pasal tha keika pale keisa ta chuan nu dolin an ti chu an nui le hak thina keisa ta nui kak to hi chuan adam lam hret hi an lo hru to thina chu tlangwal ho chuan hrekarin an lama chuan a beng an chikar hlom mai chuta pasal tha saimana chuan lompa alailu ma hen phero khai hei tlangwal ho kongkali ti chuan op zodone nui hak chung chuan ron tin tlangwal ho po chu an lo thum ve hak mai pasal tha keisa ta chuan chak deuh khan malam khan an nu kula dik zai mayang zanriat chom he zon kan ngai don kha hrengreng ula tumbu nen ringot chuan pumpura nuam ngai lo ve alo ti thunga beliang mun hun vela lungsei le herseluin fin nalai chu thlengin valupa chuan reman ruat zunga thingfom tur le buk chak sa tur te zanriat chom he zong tur te chuan ruatin pasal thadang ten phet zak lai chuan mual tlang pasal tha khum zawe ro chu vaibel pak khuluai chungin thingbul ngengin a thua chuti pa chuan an buk rel dan tur chu alo soi zuwa mai silai man ngam don lo wangin chomhe zong tur te chuan thalngulan leka mual tlang lal fa pa po chomhe zong tur zinga chuan a tel vea an kaldu nalam thewan liam nu chuan sat lian le niara chu anom na mual thlang lama chuan an liam vea niara chuan sat lian keini thian dun hi kut bengin kan kir hlawangeo khulai mual samul then lai khuan toi to ku ngom thina kapanen khan voi ni chu kan chang to nge a chulam chui zu pan teang han ti sa in sat lian a po bu ngat pa chuan chulam pan chuan an kalta niar soina lain thlen chuan sakhi nu le sadang nu chu alo chiar dup mai
nu thar tak taka tamawang chuan chan mun chuin semin an chan na tura chuan an thupil ngal vata vai bella kai rem treu to silo thau sila chun tam phian maya a chet sek ngam to bok silo nen niara chu an then le nai thina vai bel beng ni om vela chuan an chim lam mualrem lai tang hian thomaron risat sata engma mu turom silo chuan an mit mu chuan chet kual sek to maya nakin dawa chuan sakhinu pa hi in chai zar pa chuan an ron lang ta sadli na chuan niara chuan mel zavin anila chuan sakhi ngot chulo enin thalngul chu alo siam rem da hanin ko na chi chu ni to silo sadli nan engdang ngai tu lova an ka tur anin sem dan tur sil tuma niara thlek reng lai chuan niare ro chu phurti riat takhian sakilam hoi chu na thalngul chu akuai kulta sadli na pon mengkal ralin athil tuma hloting don lo ti riatin athian pa chuan ama hnai tu zok chu aka nge ringa chu wangin ahla zo kami kap tur chuan muang changin ain siam rem veta ain siam rem fel ma chuan nira thal fang ri fuwa chu hriain din chua zok pa chuan athal fang chun thla ve ngala sakhi zuang le zok ngonga chuan athal fang chu tlang zok mai nira po chuan alo ka fu ngang maya aham hong zong chuan athal fang chu lutin a sakhi ka po chu ading khur ngat mai ka nona tum le lai tak chuan sir tlukin a ke chu leng tavat vata a hoi chuakin a thian pa lo ding renga mu chuan ka fue phur zet churan tia ma se a sakhi ka nunglam dewa sakhi pakhat a ngonga thalfang tlang zokalo let ngat mai mu chuan makati kher mai a let le dai mokatia atiran onin chai khan a let le zau khachu ka hmuwa ma se helai thang bukhian min hlia wangin kalo hmumi lawani hi iwa cherangin iwa kap thiam te reng em pasal tha an ti chu sadli na churon dok zoka khati khan min ko lengem tina monga chuan a pet ri thlop mai a thalngul chuan vuak tuman tin uain niara chuan kapusai som kap katlome alo ti chul maya lim zeta in kuain an nui dun hok mai vai bel tela kain anan pakle te an nau pan laya an sawa per thak an in sema an lim thei zia te soin an nui dun hak renga ti chuan an sa ve puin phei khai zang tak chuan an chodun ta thau thawa bu kan thlen chuan midang polo hokim toin ram a le washit baka wavute an lo puwa sadliana te thian dunan mu chuan an phur hlom khop mai valu pa le pasal tha ke sa da chon lo hlan thlak sak vatin arialu tlaya sakichek nena chon an bar tur chu lom thun soipa mola tlangwal ho chuan pasal than hung zui nge aman hla thi ne lo ti ve nak bokin pasal tha khum zawairo an lalfa pakhum tu no mawang chuan a mel hlim hlek lo maya an lalfa pain aram arnu pa phira wanga alo fak vul te reng nen sadliana ten sakhi pani lian zet mai anon hon le tasia tuna chuan akha chi zauta ni ber mai arum zet chuan a vaibel chu pak sek ringot to mai ni kudruala chen ni boka lenglen hun vela chuan sakisa le burum thil hak mai chu an khor khuwang wanga pasal tha sai mana chuan tuma kham masak om lo turania arualin kan tho vekang kan siam sa hi chu ei zo vek turani naktuk lama mi tur chu kan langa mai sia pasal tha zar zawin khoi nge lai pong khelol lol khopin barang ole tin cho chu nauli ti along chuanan bara sakichek mauthian so phun chu lain anlem rile khula chumin hu chuan tlangwal ho point an mazon chuan hai ko ngal hok mai ni chuta pasal tha ke sa ta chuan sati mom thai pa hian dam manavom te lu lem tina tui pui chuan hobrile shuya
le sa te pri bak chu thom hriat tur dang om talo chuta pasal tha khum zawa chu kawa puar te reng em tin a thau ma sabera chuna tangkal le tamau mai anaw te ho po thau ngal sapin changjol walte le sailung walte ro an pasal tha te nen chuan ti borin sa rang chuan lamhom thai maya tok fangan bar nuwa chuan tlangwal te po chuan aleng to ngang lawani hetiang em akapur hi kala sengai hau lo mai tinan thau ve ta sapa anin ti fel meu chuan chunmon ar khuan hunani towa vaibel pak pa chuan ti mamin valupa chuan jinglama ansan hubi na tur mual te chu an sema pasal tha khum zawa chuan keizong mani chawa teilo hi chu hetiang sa rang chin bei doni chuan kathiam zong ani ve hau lo mai alo ti le tlat maya valupa po han bunghatin kan pasal tha chu andu dan angin tei mai turani alo tia an ro relan zo chuan mutzain relta an kal chaw bok nen an muhil rang khop mai jingkho war chuan bung ngak tu le thinglo fom tur te chu an ruata pasal tha te chuan ho pani khat nei zelin chan mualanin sema chuan an liam thlia pasal tha khum zawero an malama ama mual than ngeya chuan a liam vea atum danero chuan mual chu hela sad liana te kalnalam muala chuan herve ta tumani achan po aram shebel tun nia tumpang chuan a ngei tura an coloring tlat maya a muni vai chuan kutlang masaber tu ni chu atum danani chung pasal tharwal zinga chuan a kutlang masaber tu le ading changber ni tum chuan arilru chu lo siam ve sawa midangero an thian ten kap se an ma chuak lo se tin an rilru chu an lo siam ve sia pasal tha khum zawa chu achan muala chuan chak takalut bowin sad liana te kalnalam mual ve chuan ain herle ta ole hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta kan soita kan khan thon thu thar da bel kan tuma tin comment lama in ngen nang khan azom khom na tho pa ngai thak chi te kanon da lenga khongaya minlo hlut saka minlo ngai thak sak zel turin kangen chewani